Hla kan zir zo a thingpui kan in leh dawn a hei. Hei kan choka thar hi a mawi khawp mai a a chung vel pawh light an fit thar vek a a chhuat te pawh hi thar vek tawh a. Tumpui Presbyterian Kohhran choka thar a ni e. A hma chuan a zim khawp mai a lai hian ah kan che ve rawk rawk thin a hei thleng silna te pawh an lo ti thar khawp mai a a hniam ta deuh a a hma chuan tah hian thutthleng bench dawhsanah kan ding a an sil thin a ni. Tunah chuan a hniam tawh khawp mai hei a khawih vel pawh nuam an la zo lo a la khawih mek a ni hei darthlalang pawh engmah a la awm lo va tikhian Christmas vuak vet ah kan luah duh tawh si a aw kan che vel duh tawh si avang hian eh current te hi current hi engmah an la fit lo a ni Eng ut tawh mai hei a tha hle mai. Kan ei tui leh dawn mang e aw ar tui leh sangkati te ti hian chawhma kan inkhawm hi chawhnu kan tlang a kan hla te kan zir a ehh la zir zawh ah biakin pui dar sawhnu dar khat dar in hma hian kan ti fel hman thin a tichuan biakin pui lamah khian kan inkhawm leh thin a ni kan tlang kan nileng thak thin a nih chu. Vawiin chu hei member inkhawm lo kan awm nual avangin kan thahnem lutuk lo a ni. Hei hi kan secretary Pu Rinchhana a ni a, eh kan khawtlangah pawh VCP a ni a, ah helaiah sawn kan chairman a thu buau mai bawk a, Upa Sithanhlira. Ania Sangni 26 ah pawh chairman a la ni dawn a ani ho na hnuaiah Sangkati kan kal leh dawn a ni eh chairman tha tak mai kan nei zel a hei hi nula Zosangliani Zoe a ni a zaithiam ani tel lo hi chuan Sangkati hi kan zai tui hlei thei lo a ni aw hei Pu Sawmhlua kan conductor a nih hi. Ani hi kum thar lamah min awm bo san dawn niin ka hria a hei zo inspiration lamah an manager ni kha manager in a awm dawn a aw a ngaihawm dawn khawp mai a kan chan ropui dawn khawp mai. Umm min ei zawh san dawn in ka hria kan off tawh.